Voin hi July ni som pali sang ni som ni pali ania clear tu le ngai thatu te chibai vek kule US President Louis Donald Trump chu Nimin Khan Butler Pennsylvania aralia neina silaya khania silai mu hian abeng ding lam chung lama fuin athi na sale silai met puak tu hi an ka phlum nga lani Secret Service chuan Trump chu tuna chuan a him to ni in an saya a campaigner te chuan tual chung damdoina endikani thu sain Donald Trump fapa Donald Trump Jr. chuan apa chu angai tuam lo ni in asoi dan kenko tu te chuan misual hian fit zania tanga zathum vel la atangin AR style rifle mangin akap ni in an soya silai keng tu hian Secret Service in security perimeter an siam pon lama set chunga tangin akap ni in dan kenko tu te chuan an soi ani Donald Trump hian thil thleng chungchang chu social media a soi chianga a hliam chungchang te po hetiang hian a soya United States Secret Service le law enforcement zongjong te chunga lom thu ka soi dua Butler Pennsylvania a silai me puwa chungchanga hian rang taka ma an lak nga lawangin lom thu ka soi ani rally neina thi chungte ka torpui tak zeta midang hliam na tak tuar chungte po ka torpui tak zet ani hetiang thil kan ram chunga a thleng thei hi thil mak tak ani tundin huna chuan silai met puak tu chanchin kim chang engma hria thalani lawa tuna chuan a thi to ani ka beng ding lam chung lam chu aka fuwa thil diklo aom ti ka hrenga la silai mu wing thom ka hria ka beng chu a hit zoka silai puak ri in zui ngalin thisen tam tak aron chuaka ka beng chu silain an ka fu ti ka hreta ani pathianin America malsom ro se ti in asoi ani